September ni som pahnih kumsang ni somni panga khan meche pakhat kumsomni pariata upa Nandini kewa chu a thianti nena Gwaliora cyber cell officer Uncle Holam chu thok le khata a pasal mi ko thlak ching takle sol tak chuan rekso chuang lai chu asama ke thlutopin leya a pai thlunga la chumi nuwa chuan a silai ken .315 pistol mang chuan voinga lai mai kap zuin chung silai mu panga ti zinga pali chuan Nandini chu a hmaya te a ngonga tile a taksa te a kafwa chu vele Nandini chu na tuarin a thok po chu a saknga hlea ma se chu ti lai chuan a kap tu pa chu Nandini bula chuan lo thu in thil thleng mek chu Facebook a lo live mek thunga chuta chuan Nandini ne na an chanchin chu ron soin Nandini in a phasan dan tile an boina ni dan de chu a soita hloma chuta a soidana chuan a meche ka hlum ta kha anupu nia heng thil zong zong thlen chan po hi ama awang vek ani thu a soita ani he thila zona om theita chu he tiang anga wat na sa tak na ya anupui thathial do tura a khosak chan hi enge ni ta ang anin hmangai na zin ko nga hian eng ang chi a boina le har satange an to a thuruk in thup eng za chi ange aw mangle in lai chena hmangai na le indu ton atanga bol in chan ni ma se atopa thinara thlak tak a thlen le tak dan chan chin chu I han ngai tha in I han thler zel don tiang Nandini ke wathi kumsang khasakwa somkwa pasari vel bora khan Uttar Pradesh le Madhya Pradesh state Indian bul nai khwa Jhansi bul kuru khwa lo pianga apa Bridge Mohan ke wathi lo nei tu ni in anu Sukdevi ve thung hi chuan in lam ain kol ve thunga tilai muna chung ko dang cheng ve te ang tho hian an chung kwa po hi an re thein sumlama po boina tam tak an nei ve thin Nandini po hi meche hoi her zau ve tak ni in mi biang biak thiam tak ni ma se an re the em awangin school akal zum theilawa a thei to ka a in somna to na tho to te a song ve cha chara ti chuan kum som pariat ani kum sang ni som panga khan apa chuan an chung kwa an no sang khai de uzok nan ti in Nandini chu pasal nei tir atum ta a Nandini chuan pasal chu nei ngal mai in heta a pasal ming hi Gutiaram ke watani in Madhya Pradesh dachia khwami ani a ma se ani nei dan hi tonma atanga anlo ti to chin dan soirem na hmanga in nei khani in ani nei nu a hian Nandini chu a pasal omna kholama chuan omzui ve ta ngal ani atira chuan thil engkim chu ani dan tur ang thlapa kalzelin Gutiaram chu agriculture lama na a thoba ka Nandini pu in anun thar chu nuam ati tan ve boka nima sela honrei laute a pasal Gutiaram chuan Nandini chu a ring hel tatlat mai a chan chu a thian ten an lo tlo changa anin kom dan le anin biak zui dan te a hriat wang ani a hei wang hian Nandini chuan anina om chu nuam ati laute emema ti chuan Gutiaram aniana anin nei nu kum khatli a chan ve nu le kum sang ni som paruka khan Nandini chuan a pasal chu a chho san le ta Gutiaram a thian pakhat Chota Lal Mangjiya chotu tia kauthin ni boksu a san ta dei mai ni Nandini hian Gutiaram anen khan fa pakhat nein a hming chu maya ka ania tona hian ani chu kumsoma upa ni to in a fapa hi Nandini hian a pasala chungti bola khan akal san alawni a he thil thlenga wang hian an chung kwa chu a chiat phana sa in Gutiaram chuan phasan ani na po chu tor thiam har ati le bokani ya chuan chotu nen khan Nandini chuan in lei chena thazok a siam thei a besia ma se thlatam po an chen don ma ho chuan thil thleng to chu a thleng non le tatlat mai chotu po chuan anupui Nandini chuan mi padang a biak na sat ema wangin a ring hlal ve le ta a chu wang chuan September tha kumsang ni som paruka khan Nandini chuan chotu chu then ve le in mi padang nimle sinanian anin kopzui ve le ta a hepa hi datia lammi ni in an pati hian tharuk chuang lai anin zui ve mana ma se nimle sa chu mi control tum tlat mi le adu dan da na mi ti om tir tum tlat mi ni in Nandini nun dan po chu thlak sak vek tum chuan Delhi chen pui dei chu atum ta a ma se Nandini chuan alo du song lo hemi hnu a hian Nandini chuan mi pedang tong le zuin chu pa chu Firoz Khana ani thonga chu pa chu mi am thei ve deuh mai ni in chian ti po tam tak anei boka
ma se heta mi hi chuan thil chu a boi chor tu in Nandani chuan anuna mi pa pali lai chu ala lut ani ta dera nima sila nimle sati lo midang pathum te ero kha chuan thil thleng chu an pom thiam hle thung ma se nimle sa ero chuan Nandani chu adu ema wangin a thik thu chu a che thei em ema chumi wan chuan Nandani chuan boina tamzo ka chwalo nan nimle sa chu ta bo mak atum ta ani te chuan April ni somni pasari kumsang ni som pasari zandariat li achane bela khan Nandani chuan nimle sa chu vakolin datia a chirai toria bula ram noya chuan in hmu puya awasom ta a nima sila nimle sa chu Nandani ne na anin hmu na tur awathen chuan Nandani le akopoi mi pa pathum te chu lo om thapin anjinga pakhat chuan nimle sa chu Nandani scarf mangin angonga chuan arek ta thuta chumi nowa ahmaya chuan lunga chule ngekin atopa topa chuan achulhum zui tamaya te chuan chumi tuk April ni somni pariat kumsang ni som pasaria khan police chuan nimle sa ruang chu va mu chhuakin ruang omna bulloka chuan Nandini scarf po chu an mutil zui ta boka police ten nimle sa call record an endik na atang hian Nandani le akopui te inrol ve te chu chui chhuak zuin an zawai chuan manvek an ibaka tol thana an char sui ta boka hemin hu hian Nandani chu datia jela tan tir ni en chuta chuan kumli le tharuk chung atang zuya nima sila kumsang ni somni pahnia khan ko chuan Nandani le athopui te chu fin fiana om thatok la awangin a chhuwa zalen le ta ani te chuan tual an that ngei ni ti fin fiana a thatok la awanga an chhuwa zalen tak no hian Nandani chu athil ton tak awang khan a ming che mema anun chu athar hlaka thlak danglam vek tumin jela tanga a chhuwa nu January thla kumsang ni somni pahnia tang khan Nandani chu a chena khwa datia le jansi a chuan a le du to lo ve ve ya a chan chu mi te chuan a chungchang chu an soi sep sep awang le an hnung lama tanga koron ani tak wang ani a te chuan Nandani chuan Madhya Pradesh a khopui lian zo Gwaliara in benbel tumin chuta chuan nun thara nun man chu atum ve ta ani April thla kumsang ni somni pahnia khan Nandani chuan ai zona bulchan atan beauty salon lian vaklo hongin rim takin na athok china a customer tipo thatak le moi taka chhawzel thenin thian tipo asiam cheu ta boka eiba ka hian Instagram lam tipo a khoi ve na sa in a salon thalak tipo chu a post fo thina chuta tang chuan mi pakhat Arvind Parihara chu atong zui le ta bok ani hi kumsom thum pali upa ni in bopala tanga local ania Gwaliara hian chengve thawin construction contractor hlotling tak ani boka a chena thin khwa dabra a in hun zau tak ani boka nima sila Arvina non hi a boy chor ve hle thunga sima Parihar nen inein fa pahni anlo nei to a heiba ka hian Arvina hian ajikara mi kopui nei le thawin chu chu puja Parihar ni in ani nen hian fa pa pakhat an nei le to boka heng thil song song te hi Arvina hian thupin Nandini hena chuan kopui nei lo angin ain soya mi papa ngai ve tak ani thole na po thatak ani thute chung kodin adu to thute a shil bok chen ani te chuan an pahni hian April thla kumsang ni somni pahnia khan salona in tongin anin moter kha chuan anin biak na chu apa ngai hleya ma se ari tel tel nuwa chuan an thu soi te chu ril twal twalin Instagram lama ti po chuan anin bina sa hle boka ni tin message in thon ton chinin video hote te le message thlum tak tak da so anin thon china Nandani chuan Arvina chu mi pathatak rin tlak le mani lu zo tak ni in ahmuwa chu mai ba ka a hun kal to chuan omlo takte atanga nun thar anei le theina tura chuan angai mi amai boka chuti lai mekin Arvina po chuan Nandani chu me chemel thatak fingle mani lu zo tak a kopui ta na ami du zong tak ni in alo shebe boka chutiang chuan an pahnia anin kar chu akal chak emema mei thla kumsang ni somni pahni atang phe ka chuan on lama anin mutamin an song to na te anin shil dun fo thina Arvina chuan a construction na te chu shil fo thinin Nandani po chuan a salon ti changtlun zel atum dan chanchin te po chu a shil ve boka nima sila Nandani hian nimle samar dar khis le chel atan to dan te kha Arvina chu a shil ngai lo mai ni lovin pasal alo chen to thu chu chu a shil tla thunga chutiang bokin Arvina po chuan
nopui nei lai ani thu chu soibik lovin anin chen do thu a soi thin ani ye chuan tharuk zet anin ngai song ta a October tha kumsang ni somni pahnia khan an pahnia chuan chen dun tumin serial area of Gwaliora Orange Wood Society a villa pakhat an lo veta a chutia an chen dun ta ka tang chuan an ni tin non man dan po chu anuam mi mema Arvin a chuan anupui chu thilpek chi sang sang te pi fo chinin anupui po hian Arvin a chu zanja ei tur tui nai tak tak te a hlui chin boka chatiang chuan an pahni hian an hmalam hun tur te an swang to na sa thinin ani telin anin nai deuh dewa anin jing tok le bokani amai ro chu he anin le china hi atira tang reng khan dot mangin bul an chana chung dot te chuan lan chho hun chu anei lo theilo anuwa phe chuan anin kar ti chetu alo ni don jengmai Arvin le Nandini te kum khatlai anin kop to nu kum sang ni somni pathuma khan an pahni chuan Arya Samej Mandira in nei an tum beta a he in nei na hian an chung te po chu som lo ve ve in an pahni chau chuan in nei na hun chu an hmanga amai ro chu anin hmanga in an hlim don hle thung te chuan anin nei nu a hian Arvin a chuan a chung te ne na anin zom na song song chu chu chat ngal vekin dabra po akal to ngai lo ba ka anupui semai po chu poisa athon to ngai lova heiwang hian an chung kwa chu arukin an boi ta em ema nima sila chun tha kumsang ni somni pathuma khan Nandani chuan semai le pojai ti pahni chungchang chu a hre chhuak latlat mai chu Arvin phona an message te apmo atangin a hre chhuak alo ni a chutia a pasalina nopui dang alo ne rengani ti a han sha chuan Nandini chu a thinarimin semai chu a thik ema bang chuan avakol ba ka ava vote bela heiwang hian Arvin nen po anin hophan sa hle ani heti lai me khian Arvin po chuan Nandini hian ngai zong dang ani sania a sha ta wangin a thik thu a piche be hle boka Nandini ina ami pabiak chin nia a sha ta chu a thian ti pahni angkus patak delni ami le kalu panchal te ni in anni hi Nandini salona chuan an kalve fo china hengti awang hian July tha kumsang ni somni pathum vela khan an pahni hian ni tinin anin hau emo ti mai tur ani to a thil haute te at chuan in hnia reng thinin tu in nge lo kol che ti mai ti le engwangin nge ilo hon tlai em ti te chu an thin tirim tu ani to a anwa phe chuan poisa le ram chung sang thleng chuan in ti boin heta hian Nandini chuan dabra a Arvin ram chu adil ve dewa ma se Arvin a chuan alo pe phal lo mai ni lovin pek na chan tur ani lo thu alo shil mia mai bok ani ye chuan August tha kumsang ni somni pathuma khan Nandini chuan ahma sabir na atan Saro police station a apasal Arvin hming chuan complain va thelu din chuta chuan apasal chuan nasataka asoi sak thin thu le avo thin thu asoita a ma se he complain a thelu hi Nandini chuan a thelu atanga ni hni hnuwa awasut le thung a chan chu Arvin a chuan ngai dam adila wangin le a in thlak danglam to thu atiam wang ani a nima sela an pahnia anin rin ton na te chu a tlakniam til tila anin kar chu a hla til til thung ani te chuan September tha kumsang ni somni pathum thleng kha chuan Nandini hian complain pathum thelu din chuta chuan a pasal Arvin a chuan kot a thlak thu le anupui hmasa pojai wanga anin hauna nasataka Arvin a chuan a kot a hmel sak thu awasoi le a heta hian police te po chuan inquiry te la in Arvin a po chu thu an zot fia boka nima sila a hnoloka Nandini chuan a complain thelu chu awasut le ta ani amai ro chu hemi hnuwa po hian an pahnia an boina hi are tak tak thei to lo October tha kumsang ni somni pathuma khan Arvin a chuan Nandini nun hlui then khate chu a hre chuak vele ta a chuta chuan nimle sa tha ani na ai nam hnoi ve na chanchin te chu Arvin a chuan a thian te kal tanga lo hre chuak ve in chu a thil sha chwa chuan an pahnia anin kar chu ati chet phale ta vek maya Arvin a chuan Nandini chu anon hlui te a thup thu le abula soi chuak do lo tia chwa chalin an pahnia chuan anin hauna satel tela Arvin a chuan Nandini ne na chuan ka hne na engthil nge ila thuru ka engthuruk nge ila thup don ti zona chu azot me mai bokani ti chuan kumsang ni somni pali alo thlen me kha chuan no pain hmangai takle anin hmangai na awanga annon bul tan thatum ve ve te pani in ka chu a she om so tin mangchia hla om ber aron thleng ta ni mai hian anin ka chu om zuita a
nima sila January thla kumsang ni somni palia khan Nandini chuan Arvin nena anin kar cho siam thatumin an pahnih chuan inti thovin nan zin khuthon an tumta a ma se chuta po chuan Arvin a chuan puzai hnen atanga message aduna wangin Nandini chuan puzai chu a thik le ta em ema Mars thla alo thlen mi phei chuan an pahnia anin kar chu a chena sa so din poisa lama po anin ti boy janta a Arvin a chuan asum don awangin poisa hlom tam tak a manral angai ta thina heta hian Nandini chuan a pasal hian angai sak thatok lo nia a soiba ka amamoti po ale sak thadu lo ni in a chwa chali a chu mai ba ka an chena vila chwa sana ti po chuan a vo te hel bok ani le chuan chumi hnu me thla kumsang ni somni palia khan Nandini chuan online atangin Delhi ami Ankush Pathak chu tong le in an pahnih chuan thian angin anin kom china ma se Arvin an Nandini le Ankush ati in biakna a hmu chuan Nandini chu chwa chale ngalin ngai zong dang nei sana apu awangin anin haule ta ship maya le chuan July thla kumsang ni somni palia Nandini chuan University thana a mi in an vo wangin complaint chu a thelu le a ma se chu a complaint thelu chu a hnoloka a sut le thung chumi hnu November ni som paruka khan Nandini le Arvin ati inkara chuan thilian tham takha a thlengta a chumi ni chuan Nandini chu anu Sukdevi le afapa maya katinian police station kota omin Nandini ina a case lo nei to awanga helai hmuna kal hi ania ma se Arvin a chuan Nandini te pon anding lai chu a hmu chuan karin voi thum lai mai chu awa sut nuwa liam na baklo an tuar ta hloma hetiang thil te a thlen hnu a hian Nandini chu police station a kal in hit and run case awa file a chuta chuan Arvinan tha atum thu po chu a soitel ta bok ani hemi hnu a hian police am chuan Arvin a chu manzoi ngalin Arvin a po chu thlathum lai jela atan pha nge nge a nima sila police in hemi chungchanga investigation ani na chuan Nandini chu Arvin an tha atum chan ber chu Ankush anen anin ngai zong emo ati awang le athik wang ani thuan soya ma se Arvin ve thong chuan Nandini chuan dot a soi thole khatiang thil ati chan kha chu Nandini in a blackmail awanga khatianga chetamai ani thuka a soi ve tlata nima sila Arvin a jela atan hun chung thlathum chung kha an pahnih ta na hun sheum tak ani ve ve ani le chuan Nandini chu anina chuan ama chen a han tum ve ta a nima sila a hlawna le a khoharn awan chuan Nandini chuan jela Arvin a chu ave pe pople tangengi a December thla kumsang ni somni pali alo thlen mi phe kha chuan Nandini chu Arvin laka chuan aril roniam le vek to in anno January thla kumsang ni somni panga phe kha chuan Nandini chu kota avakalin inrem siamna affidavit a submit mai ba ka Arvin anen chuan anin rem le to thu a soida boka hei wang hian Arvin a chu bela chhuatiam ni zuin an case po chu ti top ani zuita ani nima sila heng hun lai po hian anin rin to na chu a cheto em ema anin kara chuan in ngir ngona om deuh rengin anin ring hlel dun reng mai boka Arvin a chuan Nandini phone chu endik sak deuh rengin heng hun lai hian Nandini la chuan kalu panchala anti chu a be deuh reng mai boka te chuan February thla kumsang ni somni panga khan Nandini chuan Arvin nena chengdun le turin thutlung na chu asiam leta a ma se an pahnih chuan puzai wangin an in hau deuh reng thung Nandini chuan Arvin an puzai chu ala bereng ani ti a hria chawang ni in a pasal Arvin a chu chua sana avo ta china heiba ka hian April thla kumsang ni somni panga khan an pahnih chuan until nei in sim chungchanga boina an nei le a chuta chuan Nandini chuan in tharlei adwa ma se Arvin a ero chuan alorem ti puidu lo mai ni lovin sum chu achung ti pek ve angai thule in tharlei na tur kho poisa an e lo thu chu a soi bokani le chuan zun thla kumsang ni somni panga khan Nandini chuan Delhi ami a thian pa Ankush nen khan mai chana nge in muin chuta chuan an pahnia anin kar chu alo thathar le ta anin ngai zong chu ani ta ner mai an pahni chuan ni tinin message thum tak tak te in thon le tanin video te po chu anin thon fo boka nima sila chung thil te chu Arvin an hansia chuan Nandini hena chuan ngai zong dang mini santia chaw chale in Nandini chu a blackmail ba ka an thalak chuan avo ta china ka hnena ilo let le lawani chuan ka phormol pho vek ngche ti in avo ta a
Mase Nandani ero chuan Arvina chu a thik thu pechiviau lo tura a shilba ka a thil tumte po chu ti lo turin a shil mia mai boka chumi no July thla kum sang ni somni panga khan Nandani chu Delhi avakal in anko sabula chuan thakhat lai awacheng ta a nima sila achung ten annor na sat ema wangin August thla an kholama chuan ron hong le ta ani ye chuan August thla kum sang ni somni panga khan an boina chuan a vor top chu a thleng ta a heta hian Arvina chuan Nandani video hluite a hmo chho awangin le Delhi a kalde awang khan anin haule ta a Arvina chuan Nandani chu engwanga Delhi a kalnge ani a han zota mase Nandani chuan engdanga chang ta lo chuan nimles angche a thik thu a chhia thu le control atum lu tuk thu alo soi dei thong chumi wang chuan September ni khat kum sang ni somni panga khan Nandani chuan SP office a blackmail awangin report aba file ta a chuta a soidana chuan Arvinan AI manga sarwaka omlai thalak asiam thole chu thalak chu angku sale pojai te a hmotir thu abasoya heta ava report hi police report zon anlo register sakbata nimasila Arvina chu anman ngal mailo achan chu Nandani chuan an boina chu mi ti hria tamlo theda angber tura chinfel adu thu a soitel wangania mase September ni riata kha Nandani chuan a Facebook account na angku sabarde anlomna video te chu upload leta a chuta chuan ke thalak tile tongkam thlum tak tak te in caption asiam boka chu thil chu Arvinan a hmovile chuan a thin arim le te emema Nandani chuan a uire san ani ti chu mi ti hria tin amangin apong chhak ni in angai hit tamia mai hei wang tak hian ania atira kan soita thil te kha a thlen tak na chani video Facebook a post ani hnu a hian Arvina chuan Nandani chuan arun lui ni in angai tlat maya chumi wang chuan Nandani chu anon ti boi tu nia a hria ta ka wangin da thatmak atumta aloni ye chuan September ni kwa kum sang ni somni panga khan Nandani kewa chu SP office a kal in blackmail complaint alo file to kha akim changzokin awasoi thalia chuta chuan Nandani in police thena asoidanin Arvina chuan min nei adu awangin dot min shila kani nei lai reng po khan no puilo ni sa to rengin aming chu simai ni a tona po ani nen chuan an la in nei reng chu mai ba ka Arvina chuan anena kale le thinan min blackmaila abial no pujai nen po fa anei du nge nge ti in awasoi alo ni a police chuan Nandani hena chuan a report file chu an no zelu tur thole arang lama ma allak tur tho an lo shel ta boka ma se Nandani chuan a boina chu an ku sale kalu ne na an lo chin fil mai tur tho asai thung Arvina hian Nandani in police station a complaint a thelu ta ni ti chu police thian te ne na tangin a shebeta a chu thu a sha chuan Arvina chu a thin arim ta em mai ni the chuan September ni som kum sang ni somni panga khan Arvina chu a piana khwa bopala avakalta a chuta chuan black market atangin dan phalawin silai .315 pistol chu cheng sanga in avalaya anwa police investigation na atanga alandan chuan Arvina hian silai mu round som lai leitelin a silai le chu a man tlakin a thangei ni ti a hria chen thinan dabra bula mun fian jalaya a silai chu avates nge nge ni inan soya ye chuan September ni som pakhata khan Arvina chuan pojai ne na message thonin chu message sa chuan Nandani chu alawle le to lawani chuan hil a that jok nan le kan him tlan jok nan kan da thata a ilonga yanga kan pathin kanom don thei to bokang ti awathona pojai po chuan Arvina chu halo changlet ve bokin film khorvia wangche ti athon ve bok ani ome ma se pojai hian a hnuwa chuan Arvina thil ti te khan enrol ve lo thu asoi thung te chuan Arvina chuan Nandani chu September ni som pahnia khan tha awatuma achan chu hemini hian Nandani chu cyber cell a complaint thelu te ngai ven turin akal don ti a hriat lok sawang ani a chu mai ba ka Arvina hian ama a Nandani ne na anin haulain Nandani phone a checking application a download saka athil ti tum chu thataka ati thenan aril ro po asiam na sahle bok ani ye chuan September ni som pakhata khan Arvina chu ama che in an vila chon omta a Nandani ne na anin haudan te ngai to in anun boi chwar talu to ka wang chuan Nandani chu omlo se anom zok te aring hiala
tin Nandini chu a thi ni chuan a buai na te pu ina kian sai a rial ve mai te chu a ring hle boka hei hian a ti chian tak em mai chu Arvin a khan Nandini kha ril ru film tak le ro mana siam lok sa thlapin a that ngei ti chu ani ome ti chuan September ni som pahni jinglama Arvin a chuan rickshaw la in Nandini chu an in atangin cyber cell office thleng azui zela office pona chuan Nandini lo chwa ma chu lo om char charin Nandini pona alo chwa rickshaw a chuan ve thleng chuan enjoy renga chutiang chuan a tira kan soita kang khan Nandini e rickshaw a chuan vele Arvin a chuan lo ti dingin thok le khata Nandini bana chuan aman hnuwa leya chuan a hnuk thlata throya chumi hnuwa a pistol ken chuan Nandini chu voinga lai mai kap chuin silai mo pakhat chu leya akapa adang pali ero chuan Nandini chu aka phota vek bok ani hetia anupui aka hnuwa hian abula thuin Arvin a chu abulami te kau khom nan ring tak taka awin Facebook a chuan omdan bil chu a live sui boka heng zong zong te hi Arvin a ro man vek ni in athil ti dan le a che dan te khovel ne na shiatir atuma wangle chutiang ang thil ati chan po chu pasan na ato awanga thu apon chwa thiam dan ani wang te le chung athil ti mek te chu an ko sale kalu te wang ani thu asoi tel boka ma se darkar chan mi bel lek nuwa police chuan Arvin a chu ron man zuin aman tor hian university thana police chuan tear gas an mang hi ala Arvin a hian asilai chu police hna chuan ron pe in police sana an kalpuita ani ti chuan khatiang thilte a thlen hnu khan Nandini chu hospital rang taka kalpui ngal ania ma se hospital an thlen ma chuan kalkonga lo boral man hlavin atuk September ni som pathuma postmortem ti ngal ania chota postmortem result atanga alandana chuan Nandini thi chanber chu silaya voili laika ania wangle athisen chuakte atam ema wanga boral ani thuan soya ti chuan police chuan Nandini tha ani dan chu ro man loksa thlap ani thole Indian Penal Code section zathum pahni hnuaya le kwak thei thil dan phallawa man khapna ek hnuaya twal thana silai le Arvin a phone de chu an lak sakta ani ti chuan September ni som pathuma khan special investigation team de chu Gwalior police suna chuan dinin sub inspection in he investigation team hi ain kola an hmalak na masabira chuan Arvin an Facebook a live na kha indik ni in kha video khan entu anga hleya Arvin a in puana te Nandini chungchang a soina te Nandini in abum dan tile midang a kopsan dan te Nandini awanga anona chiat pha vek chungchang thu a soite kha million engmo zatin an lo enman alonia ti chuan September ni som pathum le ni som palia khan investigator team de chuan tol thana thlenlaya a hmuna lo om mit ngeya thil thlendan lo mutu te mi som ni chuang che chu thu an zot fiale boka chung hautena an soidana chuan Arvin kha Nandini aka ma khan a hadam melin khatianga tha kha atum loksa le ro manna lo siam loksa angmai ani thu an soya tin Nandini aka nuwa che khan mi te kau khomnan Arvin kha au chem thu an soi bokani heiba ka hian September ni som palia khan police chuan an kus patakale kalu panchalati po chu thuzo fiana an nei vele boka anni soidana chuan khatia Arvina khusakta ka khan an hlo awanga an tlan chhe dei thu an soya chu mai ba ka Nandini po kha an unaw nu angmaya an en thule in somna an nei chu in chen thatna chau ani thu te soin Nandini in Facebook a post video ti po kha birthday an lomna satya ve mai ani thu an soi boka heiba ka hian police chuan an ko sale kalu te phone chu endik sakin zona sang te an zot veka ma se thilren hlel omle poimo tak mo tora omlo thung ani te chuan September ni som panga khan police chuan ajakar om Arvin bial nu pojai po chu thu an zot fia vele ta a Arvin ne na an message en thon te po chu mo chwani in police chuan pojai chuan Arvinan an ko sale kalu te chu athi khle ti a shat pui ve ani mela September ni som pakhata an message en thon te po kha mo chwa ani boka ma se pojai chuan Arvin a thil ti te chu a shat pui ve lo thu a soi tlat thong a mai ro chu police lam chuan pojai hian mi a blackmail thin ni in an ring tlat maya chumi wan chuan a hmingin secondary report an file ve le ta a to bira chuan September ni som paruka khan Arvin a nupui hma saber
sima i dabra omkha thu zo fia vele ani boka ma se ani soidan ve thunga chuan arvinan kumsang ni somni pathuma khan anin somna te chu ati cha vek thule nandani po khan voi tam tak a bau thin thute asoya ma se amale achung te dana a that zo karina wangin nandani po chu thutam tak a soi pui lau thote po asoi bokani ti chuan September ni som pasaria khan investigator de chuan hunkal to lam chu chui zui le in chuta chuan kumsang ni som pasaria nimle satha ani na case kha an en non le a khata kha nandani kha thiam lo na nei lo anga chwa zalen ani kha ma se nandani omdale ami pakop thin ti awangin arvinan mi padang athik thin chu an che thiam pui ta hleya tin September ni ko a phone record atang khan arvina chuan nandani chu akalna apiang a hria theinan a phone a tek sakti a hria thei bok ani ti chuan September ni som pariata khan rekso camera footage tanga alan danin arvina chuan nandani chu SP office a chuan azui ngei ti achianga September ni som pakwa khan nandini pa bridge mohan kiwa da chu thuzo fiana nei vere ni bokin apa chuan atira kha chuan nandini ruang kha aladu lo zata ka fanu hian thil ti swal tam tak chu ane ngeenga ma se tuna athil ton he chu adik bik lauti na soya eiba ka hian apasal ma saber gotheram kewa da po in nandini ruang chu ladu bik lawin ani soidana chuan anfa pale ama chu akal san tho asoi vele boka ti chuan September ni somhnia khan angku sale kalu te chuan nandani ruang chu la kan tuma ma se nandani chungda jingami ani mewla awangin police lam chuan arwang chu la kan lo phal sak le talawa chumi hnu September ni somhni pakhata apa mohan kiwa da chu nandani ruang la turin an thlem hluve thei da shama chumi hnu nandani chu korua William ani suita ani September ni somhni pasaria khan Gwalior ko chuan arvina custody chu ni sari lai posein thu zofia ania heta hian in tuangin nandani chu amade changa tha atum to thole a tha na silai po kha September ni nga de to khan bopala ale to thote silai chu a thatle thatlo te po a en dik thlap thu asoya tin September ni ko a nandani in complain a thelu chia khan tha atum na chu ate chiang chi a ma se athil dia te khan in cherna ane hmelo mai ba ka asoidan chuan nandini chuan anun song ati chia sakvek thole a phasan tho asoya heiba ka hian police chen arvina bank account an indikna a dan phallawa silai zwar tu te hna silai leina poisa athonna transaction history chu an mu chawng le ta boka heiwang hian September ni somhni pathuma khan arvina chu dan phallawa puak thei thil kolawangin ke siam sak ani zui le ta bok ani hengba ka hian psychological evaluation result atanga alan dan chuan arvina chuan athik tho achian awang le nandani in achunga complain a thelu le thina wang khan nandani kha tha adu ani tho an soya hemi no a hian police chuan nandani AI generate phone de chu endik le in alan dana chuan arvina hian mobile application pa ngai mangin chung thalak siam chok te chu a fake account atang hian a post thin ti hria chaw ania chu mai ba ka September ni somhni paruka khan investigator de chuan arvina thian de chu tho an zot fiali a chu de tang chuan police hian an thian jinga pakhat chuan nandani cyber cell a akal tur tho arvina chu awashel ni ti chu an tha chak le boka de chuan September ni somhni pasaria khan ko chuan arvina custody hun chu posel in police am chuan arvinan nandani atha chan dik tak an puang theta a chuta chuan arvinan nandani atha chan chu an ko sabar de lomna video vel athi ka wangle nandini in achunga complain alo thelu ve chen wang kha ani tabera tin police en arvina le pojai ti in biakna an ena tang khan pojai chu twal thana khan indirect involvement charge an ortira hei mai ba ka se mai po chu thu zo fia thatle ni in ani soidana chuan arvina khan nandani ne na anin hauna thote kha kumsang ni somni pathuma tang khan asia to chin tho asoibok ani ti chuan October ni soma khan psychological expert soidanin arvina khan nandani thaturin July tha kumsang ni somni panga atang dei to khan aril ro lo siam fil to a khati lai khan nandani delia om lai ve khani in October ni som panga kumsang ni somni panga a police chuan an investigation nei lai mek so an ti top ta a he case kumsang ni som pasaria twal thana nen khan
in zomna ani lo ni in soima se he case sui chhanan le thil om dan tur te ngai ro thiam theran apui hle thu an soi ti chuan court lam chuan Arvin a case so trial nei turin an bo se zuita a he case trial hi November ra nei tur ani awangin Arvin a chu heti lai mek hian police custody a alo om mek bok ani atobira chuan he kan case en ta khian min zir tir chu in lei chena bul chan na na dot man ani chuan a hnuwa thil engkim hi ati chele vek thina tin thik thu a chhiat viawa thoidam ani si do chuan tol thana hial po a thlen thei ti chu ni ome Nandini khan aton manon boy chor takle thil ti swal tam tak alo nei to na laka tanga zalen nan le nun thar alo nei thena atan Arvina kha atana khwanu ro tanga angaya ma se Arvina la chuan athun noya ada thei tur mi chau chu alo du si ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te hi comment section lama in lo sei vele chau don ya